ton riat collection ziak tu ma engi khol ring june ton riat sang te kalo ngai thla ka tangin ka ton riat le ka nu le pa min hril te karon soi ve cha ka midang te ton ang chuan angai nom lo po ani mai thei ma se makve tak tak ti an ni hlom heng thil hi atong ve lo le a oi lo mi tan chuan oi har tak tur thil ani in ka ria ma se ataka ton chuan a hlau oma nun phung po ati boina sa hle ani ka thil ton ve te atangin bul tranila a top lama ka nu le pa te ton kan ngai thlabok don nia ai zolveng pakhata om kan ni a ka nu le pa te hian sarkar na thok ve in ke in thom na dor ka nei ve a unau pian pui nei lo ka ni awangin ka nu le pa te pon min duat tu tuga achang hi chuan ka pangchang ma ten ka hre ve thin sang hi som pangakum ani a ka dor lampo ka in hral tha ve thei em bok nen ka hlimin ka lom hle ni khat chu ka dan pa nga in dora omin thomno ka thle that mol lain customer pakhat ka neya nu upalam de umel to ni in makeup vel te po amang na sakho mai alandana chuan mi hausanu ni mai o mani ka thom na zor adu zong te chu haen kuala kastoka mi te po forin kan in high lep se na sa angreng phian le ngal chutia kan endun mol lai chuan a tho aron ha thuta a om domin om sep lo phian a tho a han buai pui dan mai turpo ka hrelo dora hian long chair ka da a chuta chuan mutirin ha dam tir kha thaberin ka hriani kan dor then om numa hlui chu kovin thilom zia te ka hrila ani po aron phei ve ngal bok ti chuan ka customer nu chu biak theilovin a om zui ngal mai boxi engti han buai pui tur nge ti po numa hlui nen chuan kan bang bo khop mai arang thei ang bera dam do in thlen pui chu thaberin ka hria numa hlu ka dor hi min lo entel sakla damdo ina ka kalpui mayang ka ti a taxi pharin damdo in lama chuan ka tlan pui ta ngal khoi venga mi nge ti tele a ming tak nial po ka hrelowa kamang ang chuan kanu le pa phone in chanchin chu ka hrila anni po civil hospital lama anron kalve ngal bokani kandam lo chu achung te hriat thei dan tur le biak po dan tur kan han ngai tu a phone chu alok tlata wangin kan hong thei si lo a pars le a beka thil dang omatang chuan a hming te chu kan hre theya darkar ni zetaliam nu chuan a fanu in a phone a aron call ta hlok mai chanchin kan han hril chuan kan thohuai nge a chan chu adin huna that lo e ma wangin a chung te hre lo le ama po hre chiang lova om reng kha a hre om e mani a chung te soidan chuan lunglam thalo nei sa ni in en kol lai mek ani a nidanga chuan pakhat talin an chua pui lo chuan ama a chua an phal ngai lo ani ome ma se hemini hian ama hian chua thoven pa adu thu a soitlat maya midang hankal pui man an om si lo ril runuam lo devin an chua tir ta alo ni ti chuan tlailam dar li vela amboral zuita a hre om du khop mai an ma ni hi ram thar venga oman ni a he thu ka soi hian an ma ni ti mol photum wanga soi ka ni lo ka thil ton mak soi ka du awangin ati fia turin a ma athil thleng hi soite langai miau sia chu wangin an hriat thiam na po ka ngen ngale ni aliama hunakal vezela ka customer thi atang hian thil mak tak tak ka tong ta fo mai dora le in lama te min zui ni perin ka hrethin ril rulam doctor te po ka ron pha nge khatiang thil kha dora a thlena tanga kar ni na vel ni in ka hria dor ka thleng chu nu ho hak chi deuh ka da khom na lai chu alo in hai nok nuaya atira chuan ka dor chu an rokani ka ring ma se kongka a chelowa luna nu madang a ombok si lo makti takin numa hlui chu ka ko pheya ka entir vele a ani chuan da fel lovini hosan ani lo mo minti a ka hodon hian thil nok nuain ka hosan ngai lo hrim hrima a mani a ka hodon po in ka en felvek nu a ho chau kani chutiang te kan hril chuan irem on dewanga ama ina tla theya ni lo mo atile a kan han rem chinin chutiang tlamai thei tur chi chu ani si lo ani po ina ngai na a hrelo hle a sang ani ang ti in anui uar ringot ti chuan karem thale veka hemini takhi chuan engma har satna ka nei zui lem lo chun lama chuan customer te po kan nei ve newa
ma se in hral a har khop mai ka then om chia numa hlu hi thomna dor ve thovani a mei che thuam lam chu ke a in akol che jok le ngal ma se ke a in hemini hian a in hral tha zoka amak ka ti angreng zana chuan kan veng ke TP in program kan neya ka thian nu nen telve in dar som pakhat vela kan ho chawa in ka then chuan ka chung te an lo mu to heti lai hian ka jen mi pa om pui kan neya ani hi in chunga room nei in chuta chuan ariak thin kanu le pa te nen kan room in kara hian sitting room a oma thom kan in hre phalem lo khuwa alumbok nen ka thlan na sa hle a ka thom no ha ka da fel nuwa in bual turin bathroom a ka luta ka room a hian bathroom a hrangin ka nei ani shower onin ka taksa ka ti hu masaveka sabon ka in hnoi lai chuan bathroom kong kharbul maya chuan ka customer boralta ka dora abuai nia a thori ang chia har sataka thori shroi ri ka hreta ni chu ka sabon in hnoi lai chu cholwang wangin thom chu ka ngai tha chianga a thori le shroka a re zui ta ngal heti lai hi chuan launa chang po kala hre chuang lo ma se tunge ni ang ti chu karil ruwa alu om ngala ka jen nen hian kan in nelin kan in fiam na sa thina min ron ti thaya ni ringin ka in bual man mo ang reng khop mai ka in bual zo ka chuak chu ka ru ma tu ma an lo kong khar kan ena ka kal om ka riat si lo kha alo la in kal zui ka jen chu ka room chunga a om coloring fana a mingin voi thum vel chu ka ko nge ma se han tombo na tur awang ve viu tho ka in hru khula ka in thlak vek nuwa po ka jen chu ka ruma a om coloring chewa aron chu a hun chu kalanga event de ureng ma se nga chu a tur om lo fin fi nge ka du awangin a ruma ka han chhonga ta a room kongka akal lo wangin kongka chu hongin ka dak luta amutui ti hriat takin a hna ri ku mai ani chuan ka ruma mi khatunge ni ta ang ti angai tuin ka hlau to lutuk ma se zanrei to dar som pahni rik don ani to awangin kanu le pa han kai tho le chu ka hre ve tho boxi lauril ru deuh le hre tak chungin ka ruma chuan ka lut le a zandanga chuan light off in kan mu thin kha ani a ma se hemizana tang hian light po ka off ngam talo khuma ka mut rualin puanin ka in khu ngal daya ka phone a engemo ka en kuala ka mutaron chuaka ka hamna sa hle to ti chuan thil ka ngai tua chuaka ka phone sound recorder chu on sign da ila thoma omle chuan alo record fu mai theya sin ka ti a ti chuan ka phone a sound recorder chu onin ka mu hil zui ta ni chutia ka mu hil lai chu thil tari bol ri ka hriata wangin ka har zoka ari top lam ka hriata tang chuan chuata thir tlon tla ani du mel khop mai ka phone chu la kang watin sana ka ena dar ni ari trep to recorder chu offin ka tho chuaka thil tari bol ka hriat na kha room chung nge ni aka hriata wangin ka room chu kan en kuala bathroom thlengin ka en kuala video in ka cover zel boka ma se chuata thil tla engma ka hmulo kan chuathi floor tile pha vek ani awangin thir lam chi tla chu aring du khop mai ka phone voice recorder ka thil record chu ngai thlak du viu mai la lau om deuh lo record fu palin ka ngai thla fuang ti ka hlawa zinga ngai thlaka ka khek ta jok muthil hi ka sam thei hle a hemizan po hian ka thom hriat te khan ka muthil ati buai zui vak lo aniang kamu hil le ngal mai bok zanlama ka mutlai po in daruk le achan ve vela kanu hian minron kai tho ji athina hemizing po hian daruk le achan ve pel nu dewa minron kai thowa ma se ka tholok peilo ka earphone hi lukham noya ka da mai thina chu phor chuakin zanlama ka recorder in thoma record chu ka ngai thla ka thil riat chuan minwan ti hlau tak em ka record atanga minute somthum thleng chuan thom dang lam a omlo wangin ka forward deuh chara minute somli bor vela chuan ahma a bathroom ka omlaya thori hroi om nok dewa thori bor ang deuh kha alo record fu reng mai ka play nona kan ngai thale thina ka tim sunga ka hmul thi te ading oi thei chumi nu chuan thoma re le wanga
minute som nga paruk na bor vela chuan hui ha tiang deuh hi a record fu le a ma se a omna a hla deuh nge ni thori ang khan a chiang lo ka play non thina chu tiang thom siam thei tur kan in hnaya emo ka room chunga enge omang ti in ka ngai tua ma se ka hremai lo ka ngai thazela ka ngai thlak chak ber lai chu thir tlari bol bol ri kha ani ma se ka play chu dap po in thir tlari kha engma ka record lo kanu in minron ko le ti ka hriata wangin ka thowata dariat alo ri trep to rang takin ka thowa chauka lam ka va phei chuan eirong alo bol pe diam to a in thlasung ve tak kani kan choi lai chuan zan lama ka thil hriat te phone in a record ho te chu ka ngai tua ka pa in min biak po chu ka lo hrelovani ang kanu in ka dara min ron ngokin boi engei ngai tu avung vunga ipa ina biak che chu aron ti chuan ka har deuh zok enge ka ti hu a ka pa chuan imu thawak nange ati a kamu hil thei vak lova ka ti chuan in nalama ril ru boi deuh na inei nge I in shal tha thei lo zok nge ati luama chu tiang po ani lo ka har lak lo mai mai aniang ka ti a karil ru chuan dot ka soi ti ka in hril mol thung kan dan pa nga in ma taka choi na zong zong kan ti fel veka kanu le pa te office kal tur ka thaliam nuwa dor hong turin ka kal vele ta karil ruwa thil danga leng meu lo dor ka thlen nuwa ka thil record chu ka ngai thale a numa hlui po ka ngai thak tir ve a ani po in makati in a hlau ve khop mai heta tang hian muddu em thin kha zanlama chuan ka mu hil hlei thei talova a hre omin kan nun po angwoi bur thin chuan ka muthil dona ka mai michin ve hian ka bul vela min ti buai tu tur om tlat thian ka hria ka mai mit chingam thin lo ka mut chu atopa ka mu hila chu po dar thum nulam deuh hlir ani mai ka maya bolna sa hle a ka thu em a ka nun a har lo si a hre om tak zetani zan kha chu dar som vela ka mu kha ka chaw tong khong deuh bok nen ka mu hil zui ve ngal mai ani ang ka luwa min khoi tu an oma wangin chiang tak hian ka hara ka bula tu ma an lo om si lo ka hlau lu tuk chu ka puan sin nen ka chuaka sitting room a sofa a ka va mu taringot kanu jing tho chuan min ron hua ka bula ron kalin aron phul hluta min ron kai thovin sofa a ka ria chante min zota ka thil ton zong zong te chu ka hril ta vek ka thil record fu te chu ka ngai thlak tir boka kanu chuan min khongai hle in ka hria psychiatrist pan tura min ti tlata wangin chu mitlai chuan ka pan ta ngal rei tak kan in koma ka phone ka thil record po ka hlauna ti zual tu le min ti buai tu nia a hria ta wangin delete turin min ti a ka delete ve mai bok ti chuan damdoi min cho a mutna damdoi te po atel boka chung te kan eya tang chuan tle min ka zia chho ve ta hreta thil dang po ka tong to lo ma se karil ru le taksa a ngong na sa a ka do je pha em boka hun hre om tak le thil na mai lo takani tam tak chuan an palzam thei po ani ma na ril rungai tu na a in anglova kan chunga thil lo thleng kan don son dan po a in anglova do izep ne po min ti se ka pom thlap ka hlawa ka mu thei lova ka choi po atui lova engti ma ka phur lova ka tum lo wang po ani big lo min ne ve e mani kanu in atlei rol tran tira athil ton kan soi chhun zo mange min hril dan chu hetiang hi ani mi thi thla mi ti buai thin hi aum ve tak tak nge o ka ti thin a chan chu kan tlei rol tran tir khan kanu hian sai phai lama min zin puya kanu te lam hnai tak thi an om wanga kal kan ni an la thingtlang ve khop maya chuata hian kho har len pui ho chu an thu thap mai zana ni a thla en lai ani lo wangin athim cha mu pa then khat kha chuan mei cher an ron kenga a then keng lovaron kalte khan kal kong kha an mu fia thei bi ka niang ka ti hial tapa mei an tuenga chu bak chu bati siam chop mun nia an chiboka martong mangkha atam jok ni in an soi zong zong po ka hre thiam lo a then azar chu ka hre ve chawani an ti ti lai chuan kom ve tur nei ta lo chu kil khata kanu ki anga ka thungoi ve kar mai
zandar sari chove na chuan ar ina ar ho chu an ai ta dual maya a then an thlok ri le phur thin boka kan pia dewa putar chuan sangar hnai moni don le atia sangar ar lak chan chin te an soi zui luam bok chuti lai chuan an in bang thlang lam dap chu sang deuh taka hian aron ri le dop maya chumi rual deuh tho chuan an in sir maya huan hung na pal ho chu thairik ang hian ari phei zat mai ke chuan enge ani ka hre thiam lova in leng te mel kan en chuan enge ma soi du si soi hre mel ang deuh hian ka hmu ti chuan thom chu are wanga rei deuh nuwa ar bok chu an ron ai le tawak mai in chung dia te chuan an kalta emoti tur hian a oma kabula putar bok chuan zo te emoni don le avanin hleive mole atia papa khat chu pona chuakin ava en kual ni ta in ka hria ma se engma ava mulo thom chu are duwa ka an ti lai po an re deuh thap mai ma se engma ava mu tak si lova chuan an ti le mar hloma pona chuak pa kha aron lu nu loka an ko san upa ve deuh nge ka hrelo chu chuan tong try na te manga tong try lai khan ar ho kha an aina sa zual ni mai hian a hriat a tong try zo chuan in ban in nuayami chu enge mo hian a khong ri ta char mai chuan putar pakhat kong kabulami hian in nei tu nu ka pi chu kovin hei in pa tharawa lo kira ni hi mole kan zinga om the ni to silova nangin wa haula bu fai te wa thela akiang ve mayang chu atia kapi chu thovin bu fai a thama a pasal ming chuan kovin mar tongin awa hau ta chiama bu fai chu a the boka ati dan vel chu athin rim mel hle in ka hria athin rim der nge athin rim tak phei chu ka hrelo chutia ati hnu chuan a hma a ar ai vak thinte thom kan hriat thin te kha are ve mak mai ani a pasal tharau tak chuni lo se are bi kher om si lo chuta an pa awa hau dan chu hetiang deuh hi ani nang chu tharau mai ini to a heta om ve tur po ini to lo mithi kholama kal to ro then rual thate an lo leng khoma nangin ka kho har po hnem du lovin min kal sanani hi min laina tu ten min ron nema chu le zel po enga nge i ron ti buai ni kha iril te atramem ni i ei tur hi lala mithi khuwa chuan kal to ro hetia iron kalreng hian kan tan thatna tur om to lo ve kalbo to ro awati ani heta tang hian mithi tharau hian mi hring te ati buai ve thin reng aniang a kati pha dewani te in kanu chuan min hril kapa hi atang wal lai chuan tlangwal sual ve tak thina ni a zu a in na sa hle thin ni in kanu in a soi an in nei nuwa po a in na sa hle a ma se el bethel hun lain apiang thara chuta tang chuan zu a in le to ngai lo ram huai nen an in sual dan chan chin a soya chu apian thar tir velani ama soidanin kan soi chonga nge puminga ten kan khu a rong bol na an ron neya atira chuan kem lu ve po ka tum lo ma se kanu in min nor luina sat e ma wangin ka lut ve ta a tharau thiang ni min han khoi khan chang cha ve viewin ka in ria ma se kalo cha wak lo nge ni ka bethel na ram huain min ti buai ngam tlat mai trong try tura kan han kal khan ram nuaya te kan kal thina kan kem chua nu khan jan khat kan zai khom bang chu riang mual kong lama vetirama trong try turin ka kala ka trong try lai khan kabul vela hian ram sathom ang deuh hian a kuala ka hlau deuh tho na a ka trong try lai chu ka top du bik chuang lo achang chuan min vel thara min kal hual pap bok thina ka tong trai zo chuan leya ka torch light da chu lakang vatin ka chhun kuala ma sela tu man om lova ram sa po a om chuang lo voi khat ka tong trai le anga ka homa yang tiril ruin ka mai mit ching le a cham tur ka hul hiaw mai sia olal pa kan ti zo khan ka ngoi ta wang mai chu vele enge mo hian min ron bo tu ta lom le ka in ring man si lo kha le chara ka tlu thum tok maya ka nung jang so ka ni nen kan na lek mai kami ta thim mu pa min bo tu po ka mu thei lo
thip thu ma ka men le ka mai mi chin a in ang reng a thim mup ve mai chu mak ka ti hle ka mit chu a cheta ve ka ni hi ka ti a min bo tu tu tho khan min ron bo le waka le ya chuan ka bet tareng mai ka tal don thina min del bet ne lu tu ka tal chuak thei der lo akor hak nge atak saum dan hrim ka hrelo mul nem deuh thip thep hi ani a apum ruwa ka khoi thei chin chu a thau mel em vek main ka ria amum tung vek ni mai hian ka hrebok karil ruwa tong train lalpa chakna min pero ka ti a chuta kan tal waka akut ni om tak chu kamanin ka kherbet ta ka mu thei si lo engtin nge a om po ka hrelowa eng ang mel pu nge ti la ka hre hek lo ka kherbet tlata hetia kan in chai buai lai vel hian rol voi khat ma a chua lo chu makati em mai ti chuan minute nga don ka kherbet nuwa chuan kalu aron hai mu pa ka harle chuan ka mi buan khan min lo kian san to a ka khop mu po apa ngai le ta ani voi khat ka tong trai le a karil ruwa chuan I pathian in afia che ani kha irin na kha ita na hlua rin na inei phot chuan I hne ze lang ti hi alo lang boka ram huai ani mo ka buan ni ti in ka ho zui ta ni in khom bang si kha bal em mai hian ka ho a inu hian makalo ti khop mai ram huai ka buan han ti kha chu ka hre ve bok si a ka bethela ka beina sadewa lo mole ka ti a abak chu min zot zui bik lo ti in ram huai nen an in sual dan chan chin a soya azurui thin lai ka nu in min hril deuh zuk ka hria da wangin a thian te nena an in ti buai dan vel ka zota inu thin hi a hril lo tur hril che ani chu ati chuan nui var pa in soi mai te ka ti a heti hian a soita ani sangkhat zakua somriat pahni kum ni in ka hria phul lena kan om lai ani a ka thian te pathum nen zu kan ina kan thian te pahni lalmoya le zoliana kha ngai zong tung changa anin nial lokta a an thu a in mutalo deuh mai si a topa phei chuan an in sual ta lom le keini I paro moya nen la khan thel ta nge kan ti lem hleilo kan en tamai maya nakina chuan zoliana khan thingbung chu in vuwa ka tum tamai chu vele ke chu dok phei zokin ka wa chu saka chutia a thingbung ken ka chu sak zo ka din lai chuan ka hnung lama min phi thot maya lalmoya emokati a ma se ka hmalama ve kan om si kan hoilet la in engma ka musi lo ka thian te la chuan min thlir thap maya ke la chuan engein mu soi ro ka ti cheu to mai bok ro moya chuan engtin ngei om min tia engtin ma ka om lo ti sam e tin ni china min pot tu khatunge ka ti le a zoliana chuan thian pa in beng dai te tu man kan pot lo che kha I thinari mani kha I mit meng te po asen ve ka lom atia chuti lai chuan zan lai a ui an u ruang hian kan bul loka chuan a ron u a ui nge si hal ka hrelo ka hlau ta em maya ka mul thi ading sung mai ho ang u ka ti a midang po chuan engma soilovin min zui ve mai bok kan ho ko nga te khan ka thla amuang lo hle a ti chuan atu ka chuan kan han soi le in kan vai mai chuan kan lo hlau ve ka lo ni zoliana chuan ron phi tu che kha palian deuh ni in ka mu ma se ka mit sira ka ron mu zo ka ni a mi hring chu ni se fit sari chuang ma turani ti in a soya atira khan ka thinrim mela mu in a soingam lo walo ni ti in ka pa in a thil ton min hrilani